February ni li khan US sipai te chuan South Carolina tuipui kama en thlak na balloon an kap thla a ni engemoti chung chu borua ka US ram china awm man to a an ka thlak nu hian China in en thlak na ta na ahman ani nge tin ram pahni te in kar boruak aso sang ngal hata China lam hian in en thlak na nilovin khochin nomdan vilna haneya sipai nilovin civil ta zo kaneye US hian China ram chunga en thlak na balloon hi atir lut fo tin an chang let ve thung ka thlak lama chuan hei hi atop na nilowa February ni som atanga ni som pahni chung khan thil thlok pathum chu US sipai te hian an kap thlale to tundin huna chuan enge ni tian la hre chiang theilowa chuwangin an thil ka thlak hi thil thlok hriat chian lo UFO chu anisa ta hrim hrima ma se he khovel pon lamami extraterrestrials aniyem tiro chu anla soi chiang thei big lo eng thil po ani theya kanfin fia phota trul tin sipai lama thu nei tu te chuan an soyene khatia China en thak na balloon nia an chhal ka thak ani nuwa khan North American Aerospace Defense Command NORAD chuan an radar system te chu an borua ka thil thlok vel an mu zung thei nan an siam thra a borua ka America ram chunga ron lut danga omem ti chu rangjok le dikjok ka an mu theina turane February ni soma khan enge ni chia ti riat lo thil thlok chu Alaska marlama US sipai thlona chuan akap thlazuita a an thil ka thlak hian khol le thunun na anei ran pa lo ninan soi atu February ni som pakhata America indo thlona chuan wansang taka UFO chu Canada ram chung Yukona akap thalea tunami hi chu abial lam deuh aneya ahma an ka thak ka in ate zok ninan soya an ka thak masak zok kha Alaska National Guard FBI le twal chunga dan keng ko tu te chuan latoin eng thil nge ni tianjir chiang me ka Canada miero Arctic atranga vur thlirum tholai takani awangin anla la chuak hlei theilowa Canada sarkar chuan atlak na hmun hi kanvil renge anti inrini khan Montana chunga radar chuan thil thloka omti ahmule a reilo te nuwa atop le ngal pathiani khan Montana chungzona mulein Wisconsin le Michigan chungzona athlok ta zela sipai lamin atak an mu thei nuwa F-16 tirin an kap thalea huron dila atlang ngeya an ka thak te hi balloon satlia an nilawa anjinga pakhat chu adarin adar vek theya balloon chu ni se leilama anem thladhuai duai turani antia chuwanga UFO anga da hi anne huron dil chungzona an ka thak hi fit sing ni vela sanga athloka civil thlona te tan a hlau om theidon awangin US President thupe ka thlak ania apian hmang chu kilriat nei hruiron wai chuak deuh duwa ania an ka thlak nu hnung pathum te hi China en thlak na balloon nia an chhal nen khan aninan lo na chu an thlok niam bik February ni lia an ka thak kha fit sing rukvela sanga athloka thlona tan a hlau om lo abak pathum te ro an thlo hniam awangin thlo na nen anin ton fu chuan chiat na thlen thei tur an nia an pian hmang hrim hrima po en thlak na balloon nia an chhal nen chuan an dang lambok Chinese balloon khan khal koina le signal pek chuana haneya an ka thak ma lok poin khal ko yelaneya chuba ka chuan antenna thrachi hitimai teang in biak na ngai thak theina turte a om tel ni in US chuan an soya ahnuan ka thak pathuma te ro chuan signal pek chuana a om velem lova
Chinese balloon ani em te ro chu riat chian thei ani lo thung an ka thak pathum te hi la chian thei ni lo ma se alien kut chua ka ne ro chu arinom lem lo ni in White House press secretary chuan a soya tundin hmuna alien te ron thlo ti remo ansul nuemo ni theiom kan la mulo antia eng thil nge ni yang tia hian in rin siak na akal chho me ka alien a om ring tu te chuan ngai dan rang vornan an mang chho le tran me ka US hian UFO an hmuna te hi an chui zui chiam towa abikin sipaila minan hmuna an thlur bing zual alien te tel na omero chu kan la mulem lo tin an fin fiana nei te an soi chuak to nge ane tunan thil ka thak pathum te po hi alien kut chuak ani lo ti ring tu te chuan ramdangin US lam hoya an ron thlo an huang dai taila engtia reinge mu chualovina om thei tiai te chinna ta na an man ninan nga ya ngai dan bak lova chuan tundin hmuna chiang ala om tak theilo US sipai hian thlona emo an sipai hmun puiemo tanga vana thil thlok an riat ngai lo an mu fo thrina hengte hi UFO ti an da mai thrin chung an thil mu zathum somruk paruk zinga za somruk pathum chu balloon ani ti fia thei ani towa abak po hi China en thlak na man ruwa ni tura an ngai ani Trump hun lai atang to khan China en thlak na balloon hi trum thum tal chu US a an tir lut ngei to ti data hluya tangin an mu chuak to a ma se US ram chunga an cham rei ngai lem lo US chuan China in en thlak na balloon a boi pui chan hi ram sang atanga information la khom na ta na ti ni na soya satellite te in mun khata om rei thei zokin radar in alo mu thalok lo bok nen in biak na te angai thla theya thalak lama satellite trangka yang chin balloon hi en thlak na tan chuan man trangkai theiani antia sipai hovin UFO kan hmuwe anti tam tak chu hengin en thlak na man ruwa hi nitura an ngai deuh ma to zo kane alien kut chua kani em tiain US in engtin nge chan le tang ti hi apoi mo zo ka tunami hi China kut chuak ani le ngat phei chuan khovela ramthil ti thei ber pahni te pallin nek sakna ani tlat February nilia Chinese balloon ka thla kani awang khan US chuan China a US Secretary of State Zintur chu athul tir mak to engtika nge jin le don ti hriatani lo heinan vela tangin en thlak na balloon hi anron thloa Hawaii atanga kalzelin ramchunga rei takachama ka thlak nu hian sensor le electric lam thil bungrua aphur nual ti kan thria inen thlak na man ruani tin China in balloon manga US en thla hi andu lo hlea balloon hi thlona te ain radara alang har zok nge bokane ka thlak pathum dangte hi la khoma FBI laboratory a intelligence lam chuan an lazir chiang le don China kut chuak thawani tian mu chuak le ni vai chuan USian China chuan hun kal to tangin en thlak na athoka ram thenom te chau nilovin khovel pum en thlak na athoa keini po minron mer telve tin angai nge dona ram pahnin kar chu sosang viau theidin hmuna adingane America rama rorel khola mithren khat chuan China hian phone man tlom le an application TikTok tiang te mangin en thlak na an thok to thin tin an ngai mo thuan lo soi chuak to ram pahnin kar ro hei hian ati chengai lem lo tuna en thlak na balloon tirlu nia an chalte atnuwa UFO pathum ka thak ani le zelte hian in zomna anei ngat chuan US hi athin rim zual hleang eptu party te chuan Biden a kai roi sarkar hi China en thlak na po dang zo lo tin an karmek ramdang te poin US chan le dan tur hi an ngai changa
UK chuan an ram chunga hetiang en thlak na hi ron tir lu a omani chuan ven himna thila ka thlak ngal turania indo thlona te po che chuak turin anin pe reng tian soya US chan let na chuan ramdang kalzel dan tur hi a hril thui hle don nia soyane tuntrum hi inen thlakna kai hnoya balunin mu chua sak a thlen voi khatna ero anilowa kumsang khazakwa somsari palia khan China chuan USN thlak na balloon halo kap thlatawa thom nei zui lem lova chin felania kumsom thum nuairo rampahni te hi anin lai chin na a thazui te chiam lo ti chu China balloon ka thlak hian aron tilangta nia soyane US hian China in ramdangen thlak na a tho chungchanga hian information trend khat ahma a apuan zar ngai lo te chu atlang zar thar zela China thilti hi ramdang tan an huang daina ni tia chua tum don ni in alange